Leila chu hlau thong khurdet ta thian elevator atang chuan aron chhuaka apa chu afanu ma a thunia min ente nangpo kalphalo na mun ani ti sharing ani lom ni tin a au khumani deuh ber mai defni chu ron enroll watin pu emir han engthil nge ni ta enga tinge khatia Leila kha evin vak vaka aron tia Leila po chuan defni lama tlan phein avakwa chot emir han na ero alalung oi theilo thinrim taka Leila chu pot her sokin mo min chang ro khuta khan enge ti itum tin zot non le chuta Leila chuan police ne na ikalti ka sha ke po min lo shwai we kalawa min shwai de chuan anu lo leta se min mu thei don silawa alo tv a afanu tong kama wang chuan emir hana po anem ve ta deu ni in alang mase ron thinrim thar le thutin afanu ne na chuan no pangchha ini to big lo kan chung ko dan zom lo hian i khosa charjara engtik lai pon shil nun ringi ngai kan dan angin i kalve nga yang ati tamya defni chuan emir han in sum shamte a lo thon em hi i oki kan hiam ve shamte alo ti a chu vele emir han chu ding chuak ta lolin mitmeng rap thlak ta ka en rang chung hian defni chu nangpo i hun alo la in her chuak ve ang lo ngai ring ro ati tamai an omdan lo mu vek tu mi ri chuan defni chu cho ti mil tak hian alo khisaka emir han chuan thinrim tak hian afanu chu pom kang talapa Leila chuan apa kati pal katinon to lawang ti in athiam ang to khian ngai damadila mase emir han chuan stepa chuan a chhopuya defni chuan ti lo sham tur ngenin emir han te pa fa chu umzuya emir han ero chuan ron in ro su thlok boro ti in defni chu vin tuar emir han chuan afanu chu aruma chuan pomlutin Leila hneina chuan ithil ti swal isha thiam malo chuan irumi chwa san thei lawang ti in a kal nan tamak Leila chuan apa kati pal kongka hongro ti in a aulom loma defni po chuan honsakro no pangmai ni hi hetiang hian ti su tin emir han chu alo dil ve a emir han ero chuan ni e no pangmai ni awangin ngai ven tur ani a mase i ngai ven man lo ani si chuan he ina hian inti turing ei om ti na haw ta dai emir han bok chuan ka do theina hian top sina nei ti hi chero ati zui zata chu tong kama sha chuan defni chuan enge mo sha chu anei le tlat amitla chuan emir hanan thinrim mel tak hian abana lo potin basement a hian lo shoi luya emir hana chuan ka do theina hian top china nei ti ka shil molmol cheni lom ni dani bo chat man ipek let nge ngai tin asra chu a shil phei molmola room an lu nu chuan asrai chuan thinrim tak hian apasal kokin atok to khop mai he idan siami kan ne zo zai to kan fanu Leila room a ikal nan khat enge om zia nei no pangmai la ni hi ati tamya mya emir hana ero chuan o kadam angreng tak hian khati khan ati swal tu amin pu let daya tilo thelo hian min siam zo kani hi alo tileta chutia anin hial fe nu chuan astra pu in sum zo talawin kepo heti hian jail tang angmei min khosak tira ma se tu na chuan ka har chuak to i khos zia hi ipa i hwat em ang thau kha ni shampoo ber chu nang ma hi ni ka hmangai to lo che ka hmangai thei to lawang che alo ti a chu thu sha chuan emir hana chu bungat ngatin isoidik ke hi ka fanu ta na pa ni tling lo le pasal fel lo tak kan ni hi shem ka phu ti in a kong shen chu anu puya pe a asra chuan aladu lok lo ma se emir hanan ati lui tla tawang chuan she tak chung hian kong shen chu alata a ti chuan emir hana chuan akor chu a phel anuwa hian inwak na serni om tak mu tur om no nge ti chuan chingchi in asra ne na chuan minvoro ati tamai asra shel tuk chu atrap lo chaw ma se emir hana chuan minvota che ani lo chuan enge thleng don ti shat bek kha ati nun le a asra chuan she tak chungina vota Leila chuan apa chu the ang to khian apa min hon sak sham ro ti in ngen tok ma se emir hana chu afanu au thom ngai poimo lo mel tak hian chulai mona tang chuan nakal son ta daya apa in kongka a hon sak tu tak lo wa chuan Leila chu chun nokin lung che takin a chapta a defni chuan pon lam tang chuan afanu chu boite lau su o heta kom ringania ti in lo nema defni bok chuan zoi saphian ka fanu lau thong su o he mun chi om taka chang hian ka shwai chhuak don selom ti in lo tiam mol mola clinic lama
beri sale elkin chuan asra dam do e chen zon chwa tumin an lo beina sa hle a mase an thei to ban chwa chungpon an mu chwa zori lo asra chuan dam doi pa ngai minol puin an e chen ang to wa e chin ti bak chu an hre thei to tlat lo elkin chuan ka chian doctor dang ka han zot le chinanget alo ti a beri support chuan neheri kan zot ve nge engi mu sha chwa thei kan nei ma na ti in neheri office lampani nakal ta ngala heti mek lai hian neheri po a office a chuan doctor pakhat semala nen chuan video call hian an lo in bia a semala chuan min zo lai khan ka lo ngai sak lem lova mase tun mai khan police te ka ina run kalin in monu asrai chungchanga report dik lo ka siam chungchang khamin ron zo chianga man in tha tum ang khan isoya mase kham hi che chunga thil thleng kha tu man an shibok si lo tuna amala om to box si lo tia neheri chu shilin a lo thon mel le a chuti lai chuan beri sa chu neheri room bul la ron thleng mase neheri midang bia ka nei te mu chuan lutlang te lo hian antil soi chu aru ki na ngai thata zoka simala buk chuan hethila wanga bo hi ga du to lovania tin neheri bula chuan amang an thu thlen neheri chuan police ne na chuan thu dik soi lo tiro ti ina zot wat simala chuan ai engma ka soi lo mase kan chu boy to nia kan lo ti swal hle ani ati a neheri po chuan atira po hlo thon thu ka shilok reng chikha ati leta simala chuan engpo ni se ka lo ngai to chiang lo devani ka boina hi min chen fel pui sham ro ani lo point min ven him dan tur ta ngai to te ti in neheri chu angen ta topa neheri po aril ru ha mel le a chang to lo chuan laptop chu na zet hiana khup throya chutia neheri beidong taka a indom gun lai chuan beri sa chuan kongka churon kikin kalolu theingem ti in handila neheri po lo hoi chuak watin Dr. Beris ka office ate i local ve mele lo ti in phur takhian a thutna tang chon na lo tho chuaka Beris support chuan chu thu thau chu lom zo cheka tum voina i local thelo tur thu kha isoisia ateleta neheri chuan police station na uas rai chungchanga kan thu sha te min zota in lama hotlang hal ka pe lowatin ni ti in omnom melwak lo hian a changa Beris chuan devni chungchanga enge mo zo chwa be sei takhian neheri ne na chuan tiro ponlama ka chu har puyang che idil ruti thoven na hanti a chu vele neheri chuan berisan angai sak tak tak anga in ngain lim taka khivur vur chung hian avalo omdon ve halauti a karasan chung kwada chu police station na tagin anlo let ve che a antang thoma sha ta ka chuan devni chuan pi hajan de chu pan ngalin anena chuan iom lo hlan khan le lai basement ta alo zukala pu emir hana thinrim lut tukin aruma akal nan tlat tuna hian leila hi amu hil meka khongain engi motal ti te no pang mai alani boxia ti in trap ti na lo nge na pi hajan de po chuan ole itna fa thokle photro khonge emir hana chu oma ati zui sata sirhana po ron let ve che in a phone rik ta kha chuan in chunga lut tlangam talawin zam ang reng tak hian a phone chu changa tong ringam silo hian kalo ti fel thwa yang ka ti mol mol kha enga tinge chu tianga poisa tam tham te chu voi le khata ka nei theyang pathian mingin khatiang khan ti lo sham ro kong kalo tap nge yang tia ami biak lai chu thrilin thom dim taka kongka kharin ponlama chuan phone la bemol mol chung hian a chuak le ta ya sir hanala hi eng thuruk tak na yang mo mire chu local room a lutin devni thomno da na ap kor pakhat lo in khaya devni samjai lo om chu la a aruma lut ngalin asamlak chu saranga ada changhal maka definitely asra samjai ada that chu a enteringa a phone phor chuak ngalin lepathok amel shat ali fakha bele in ithuron angkhan sampulatan an samjai chu ka kolve ve to a karon thon ngalang che apak chu i huta ka da a mase khongain man mo sha mangche achan po thile dam in karani ti ina cha chuti lai chuan mildai chuan apasal sir hanan asroi banbun a thoru ka lo mu chuakin anu paruma apasal ron lu ta mu vele chuan asroi banbun chu le kangin asroi banbun nen hian enge in kung kaina in nei ti in mak ti email ta khian zota sir hana chu zam ta khian ngoi ringin ding taringa beresle na hi report ro asun hnoya ni hliap in zone real in park vela chuan an local duna beresa chuan in chung ko boruak chuan ahong le mai che ni mo in mo nu asroi tlan bo sana khan ngai dani na yem ti in zot ta phonga chu zo na wan chuan ni here chu in sum zo lo vanui chuakin kim awangin ka chung ko chan chin chu i ngai ven le ni mo achang hi chuan min hovia we muti tur hian ni oma chuti lai min ngai sak le via loi si ka sha thiam theilo che ti na zot le ta ya huana emir hana lo thungoi reng chu anu pi hazan de chuan wa pan hnaya enga tinge ga goli chan theilo i chuak dei mu ko lo tia ti ina fa pa chu han zota
afa pabula chuan a thu ve a leilai shimem ni ati zui zata Emir hana chuan rang chet hian o anu astray omlo tang hian lungle na wangin shi om takin om thin ti ka sha ma se he in hian dana neya chu thil chu ke ni ang tho hian a sha tringa ngai ti in anu chu changa chutia anti ti lak lo lai chuan pi hazan dei phone chu lo ri in ami biak lai chuan reporter ne vi ni hna phone tu chu tunge ani ti alo shil ni om takani pi hazan dei chuan ani mo ti in ameng phar le na sa hle Zokalama chuan lungai taka Devni ding reng chu pi Hafizei chuan na chana lo zota Devni chuan pu Emir Hanan ruma leila akal nana ti in lo changa afanula ka an pu Emir Hana che dan makan ti thon seilai chuan thinrim mel taka pi hazan de I Hafizi tiron au fak vakri chuan sha lau thong takhian an ding hloma pi hazan de chu chawkaron lutin thinrim lutuka Hafizei ma ding hian zak thelo lutuk I zak me lovem ni aron ti ngal tuara anuron umzui tu Emir Hana chuan kanu enthil nge ni ta ti in lo zot pi hazan de chuan Hafizi mel ran chung hian reporter ne veni bula astray America omlo ti a vashil tu kha he Peter kum tam tak kan chukil pui nge mai hi alom ni ring alom le ati ta sia sia pi Hafizi chuan ki ma mo engma ka soilo reng reng ti in ashil hai letling zok hle pi hazan de chuan soilo la chuan khomi pui zong zong hian kan chung chang hian soilo wang engwanga hetianga ti nge ni entin nge ti thei zok ti in a thin rim la tuk chu ara kin ra kan ni ber pi hazan de ang thom ring taka wan chuan midang pu an local ngal sup supa purus se matipa fa poron tlan phei ve ngalin Devni chuan reporter neveni bula report lo va petu kha amma ani ti a soingam to silo lau thong takhian amel ton sek Emir Hana po chuan pi Hafizei hna chuan kanu thil soi hi thudi kan em ti in lo zot ve a sei da chuan makti mel takhian thil om ziaron zot ve vat boka pi Hafizei chuan pu Emir Han kaloti swalani chuan engshem na po ka tuar mayang ma se ke ma kanilo khongai min ring sham ro ti in athiam thu lo soimol mala ma se pi hazan de tenu fairo chuan pi Hafizei in soi thiam na chu an oi sak du hau lo chuta sai da chuan anu va kwa pa chuan kanu hetiang thil hi iti hau lawang ti in anu thlawanga ron hau Emir Hana chuan pi Hafizei chu mel ran chung hian ka shil to che ani kha ka shat puina te lawa astray chung chang isoi ni chuan I hna atang hian ka bandon che ka ti kha alo ti vele a Seitan chu thu sha chuan pu Emir Han min sha chiang lo ang mai I chung tak le ti in ril runat takin lo chang vele a pi Hafizei ril ruha lu tuk chu atlu teu le chuta Devni chuan pu Emir Han keiman ati man chok tin nula ho chu chuak vek tura an ti wangin an chuak ta ma se Devni chu pen koi le zawin chawkalama chuan aliat le arugin an chung chu ngai thla a sei ta chuan hoi sen takhian kanu hian kumsom ni panga te me umin enkol to a seilen na mun kal sanin he chung ko tan hian a theina zong zong a hlana sin engtin nge a phat san theyang che u ti in anu ta na ron dinga ma se pi hazan de chuan hunrem chang kan mu te chuan rin omna te chu engma lo mai ni ti in lo an khum le chiama Emir Hana chuan anu chungoi turin ti ma se pi hazan de ero chuan sai te chung kwa ko sok sok pa hian ka chung kwa ange in phatsan na online engtin nge ka ngoi theyang tu po ni ula in tuar nge yang ti in a au khumani ber mai ma se sai da ero chuan in rin tok mel takhian pi hazan de kanu hi itina hau lawanga tin I ban ngut theilawang itilui ni chuan pi astray tlan bozana thil thleng kha police ne na engkim ka shil ve ang ati tamya chu vele Emir Hana chuan chu min vo ti na emni ti inside da chu azot let sai da ero chuan rin om taka he chung ko ta na kan thona hi chan hote awanga liam tir ka phal lo ti ina chang chutia an boina satak em awang chuan Emir Hana chuan anu pi hazan dei chu ngoiri phatura shilin anu fa chuan lung oi mel zan lawa sai ta mel reng chung hian chawka chuan chwa san ta a pi hazan dei tenu fakal son hu chuan purus tema chuan afa panhe na chuan khami chan khan basement ta chuan enge thlinga police ne na kalila engkim shil vek mai ta che ti in hlauthon mel tak hian angai dana lo soi ve a an thu sui lo she ve vek tu Devni chu khaza na thil thleng dik tak chu han shil te ti in a shat to khian alo phun ve sap sai te ro chuan ka shil thelo chu ti in anu le pa chu changa pi Hafizei chuan mang ang tak hian ke chu kan bungwa tela kan khwa ho mai ka du to halo ti a sei te ro chuan he chung ko chunga thil thleng hi police ne na emo midang ne na kan soi tur ani lo kan soi ani chuan ke ni chok ni lovin pi astray thlengin akang kai the ni ati a
Saitan atong khum dana wanga lalung oi thelo mi chapo ve tak pi hazan de chuan afa panhe na chuan enga tinge khatianga min tong khum kha irem ti theizok alo ti a mase emir hana ero chuan dam thlu phian ithin rim na khada bu toro achung kwa ven hima tumani kha hlaup nei lova an chung ko ven him nana adin ngam na hian min ne reu mai a han ti zewa emir hana bok chuan lungai su kanu saida chuan midang pula soi chuak hau lawang tin pi hafi zai hi engtin ma iti tur ani lo keman atul angin makala mayang tin anu chu han nema beri sele ni hiri chu lo lang vele in mun pakhat nom mel taka hian an lo thuduna beri sa chuan asrai chung chan chu dop chwa tum mel tak hian han zot le ni hiri chuan police te tak gyal pon zo na tam tak min zo lo lain enga tinge u asrai chung chan chu isha chak em ma ti in lo zot let beri sa chuan englovania I anom zo krin wangwaya ti in thiam tak hian a chang ta daya beri sa tong kama wang chuan ni hiri po lim vele ta devin nai taka beri sa lam hoin kanuam ti tur chu isha chang kha atia beri sa ira chuan sha thiam lo mel tak hian eng chumo alo ti hu chuta ni hiri chuan ava fop ta thut beri sa po chuan alo do ve top devni chu engi mongai to hian ate kwal seka sana amu chuan a entareng chuti lai chuan pi hazan nei po in devni nga kin greenhouse lama asana lo bi ve sek bok chutia devni in ngai to boy taka adin lai chuan ompui nula pakhat lo kalin devni pi hazan dein greenhouse a nga reng senia local hal ro tin ron shila devni po chuan ole ti in greenhouse lam chu panakal mai tum mase saita tongkam khangai to letin pon lam pan talo chuan elevator lama chuan in her ta thuta aman mo lota step railing chu awa supop chu vele amitla chuan tlan chhu atum zara man mo taka step chho atum na lama railing asut lai chu a hre chuak ta hlol mai ti chuan elevator a lutin basement chunga chuan a lut le a mase alarm set vek ani ti a hriat to awanga kaltlangam talovin ading ta phot greenhouse a emir hanan asroin le lai a pai ni a asoi kha hre chuakin alarm a chuan a han met chin ta mak tak mein alarm su a in off ta hlau ti chuan devni chuan he basement chunga thil thleng hi ka hriat chhuak nge ngai tia in shil mol molin a hma room lam chu apan ta a room alu atum lai tak chuan tong ria sha a han hoi chhuak chuan emir hana lo ding reng chu awa mu a devni a che chele ta emir hana chuan awa pan hnai devni chu mang ang tak hian ading ta top ti chuan emir hana chuan devni chu ghost te I apo lu na ruma nge chuan shoi lutin a khar ta mak tak mein emir hana chuan o kadam tlup hian heta engei ti na zoda devni hlaulu tuk chuan chang talovin amita ching top chuta emir hana bok chuan imit mengla enta che hei hi anilom ni I mu chak em kha a han tile devni chu mengin room chu han en kwal vela chuta le khamizana basement chunga thil thleng dik tak kha muta ama nge chuan kongka bula tang chuan phone in alo record meka emir hanale pi hazan dei te chu loading in nula pakhathi an bula chuan alo le trenga pi hazan dei chuan hlauthon mel tak hian lalpa le athi ni hi alo ti a chutia angai to na kalding lai chuan emir hana chuan lo bia in engting ye password e shat alo ti a devni chuan tholop lop hian pi asroina pai ni ai soi kha ani ringa ka met china ti na changa chuta emir hana chuan hemuni enga tinge isha chak engwangin nge a han ti le chuan devni chu bora khamlo ang mai hian a tholop lop emir hana zok po mang anglet hialin hadam turin devni chu ati ta top atopa devni chu ni kha shelawa omta hialin emir hana chuan khumlama chona pompheya a boy pui ngal zung emir hana chuan thok dan tur te chu a shil damol mol devni chu khuma tanga thu chuak lolin trapur chung hian kakal thei ngem tin emir hana chu adil ta topa emir hana chuan chang lo hian amel klok devni chu thau chuakin chulai room chu chhuasan emir hana po chuan ngoi reng hian enjoy reng top devni chu elevator atang chuan chuak to in tholop hlop chung hian ading renga he chung ko turuk puan chuak ka tum kha phone a khan om he ina hian kala om tul tat phone kha ka chon mu angai tina in shile mot emir hana po room atanga ron chuakin leila in room le lama anaw tilem peri ata ru kha amuta hlol charngalin a han en chian chuan naute hnung lama phone om chu amuta ti chuan phone chu onin a han en chuan khamizana thil thleng ngei kha aron langal
Defni chu pi hazan den alo nga reng na greenhouse a chuang kalin pi hazan de ne la chuan irot na kha kapome avati a chu thu a sha chuan pi hazan de po lolung oi mel hle mai thutluk na dik takani alo ti a Defni bok chuan mase kachunga engpo thleng se min veng him turani ti na ngen tel pi hazan de chu athut na atang chuan lo tho chuakin nang ang me chi hwaisan hilom ka fapa emir hana me chedu zong tak mase engwanga ka somna pum le thut nge ini ti in chik zat hian Defni chu zot Defni chuan midang ta phuk tur ka zon fe nu pon ka poisa choi tur zat kha ka mu thei tlat lovani ti in alo changa chu fele pi hazan de chuan a tha e kan pahni a thuruk ni tat se tun rang chuan ka soi ang zelini omanga ka fapa emir anai izuna wai tirin angai tuana atangin anupui asra kha ipai bau sak turani ati ta a Defni chuan ngoi ringin lo ngai thla a chuti lai chuan emir hana chu nautelem peri kengin ruma chuna lut le a sakhi thalak lian tak intarna chu panding ngalin aron in hong tamai kong ka thu ru ka lo ni emir hana chu lut ngalin jip in khai lai ni om tak chu a han khoi zewa emir hana chuan asrai ne na chuan kan thu ru shatu mi pakhata ombel tatlat mai ati a